hey arem changang moya tu dah hian royal laloi hotel an chef te ro kapula em chua an ron break zuk ka lo man beta mo en kom lo kwang o ka tia kan chaw lok ani kan kom lo ai lo te cho nên thôi mình không chịu thế mà phải là cái này cái phải là lẽ masanga phải là lẽ mà sang ở tên nia thì lại hiền in chef in thọc anh cho nên chỉ là hắn cái lâu suy thuốc tổ na cái suy cho về thành tiền nhưng mà tiếng Mizoram foreign ate mo phai ram ate mo lo zo in cái đó mo về remote tina cái chân đấy iwo viral lam pang tu tira ai training nan juk mangila kan juk mangta dahanin ai thak ve ni tumo thakata o thakata ni khat chau te chang ton off te kan ne chon mani rama ai mani veng chunga tira kar chu hladeu ma se awol samzo in chu chan chu kan hlo kha ai tam dei lu tuk lo ni tam đến tụ lo va thì khu ta chon cheng sang li nga chon kan lo hlo tam zo mai thei ma se kata mani rama ai mani chung pura tanga han tho ka tu ai mani tan poi lo nuam zo ka mo kan lo nuam so ka chon a thei chon foreign chu ki chong lo mo foreign kan la phak lo dewa wangin ten mi zo ma kan om rin me anh in tang chuan mà sang à ya nó tên Mizoram kher chu phaya bultan kan nita mase I kutilaya atira chon kan pay scale kha niam lu to bani Mizorama an starting nang thau kan start mase kitchen line big tak chu production chu a ha thaka I mizo tam takin kan pei lo ani min lo zo thina I thona kan thok do chu ti kha ti thian te poi min lo ti thina mase an boi na ber chu tira exam nge lo lo an boy lo khan an boi thina kan starting na kan han soi avan plem man tia mase kum hi thuma khan exam nge kan lak don ti kha an ngai to pha to lo atira sang ne wa han tran ngal khan tu mani chu I tum tak tan lo chuan I ti ngot chi pon ni chuang lo chu ke ni te po I tian police kal lawin 12 kan nia 12 kan han chuaka kun kara exam zo tai la I akal le training na tu kha ka boy pui fel lok sa vek rồi không một lúc in cái sao don chia intuition chút nghe tình xiêm lắm bằng đi nghe nia thiếu đắng stream đắng I har lu tu ka cho vào cho hilang pang hi in ti nge lai ka man cha ka to ni mo missing hi lo ni ve ke po atui chi ve ka lo ni ta mo class 12 fa kal lai khanin ai part time in hotel a hin in Mizoram a tho hin in kan thok pa ni chumo ka ta khan tira chonin ai rem thok khan kom ta chang le ka wa service puya chon cha le kitchen a than ka wa pui ni chu chon kha ta tang khan in hei ai siam kha acha kom ve ni chu chon ka wa tui chho ta dian kan ti ve ta school kal pa khan kan ti ve char ta chon ai class 12 ka zo khan ai ka line du ka to ka tia chon thai ra kin ku ta ai tin lo focus ka focus top to ta han chon focus te khan dian ka suk chuk chata chon atira to kan ho chu cha chong lo chu soi le soi nu chon ai atira chon ha thak ve an pe lo te kan tian ti fai pe lo te kan ti fai a chon ti khan kan juk struggle ve shap ta chon kum ni ten ve ve chho nu an ho chho ve le ta tian chon tian kan han ti ve le lop ta mo Mizoram ma an wom chho to mà sang nang ni le itui sang nge nia khai tian tinanin room service ang tem chung ka sun lu ta chung ta chung tak tui ti ka she ka lu ti te pon om ta mo tiang hanin itum de tok nge nia tui sang nge khoi tang nge inspiration kan tiang chi khomo ya chu high school kan kal lai khan kan lu chil ne mi dang la ka chon le rei lo lu tuk thawanga ma se 2018 kum hian ka lu chil ve chawa ma se high school kan ni lai khan ka chung te pula nu college ka kal lawanga I management hey chu ti la chon enge management a khan enge hotel line an kan le se tak lo management ti to khan kan ria chan chu ke mani veng kan khwa khan management line kal pa hi ve ran ma a hlok ti kha chu kan ria ni ma se an ni chu cruise line te khatiang lampang kha lo nia chuan high school atang khan college kal kha chu kan tum ta lo lo chuan chung te pula ti khan 12 ka pass ve le chu mi khami chu ka zir ve do ni kan ti ta chung te chuan mi lo support zel ta ni kan thil tiang kha chu chuan I khami chu Mizoram a khang lai khan ka hriat so lo chuan ka involve ve na sa ACM tak training na le lo ni mu mal lo chuan emเขาปัจจัยโลกจะคุ้มเรื่องไงเนี่ย 2018 2018 mo
pon panhi khat mu mal tak chon ali lawang chuan em management ram nun a son kan hoi an lo yang lo la i til ke mani tak chuan production chu kan tel lawa ma se ke mani thuin government thuin kal thai do ni an te heta engkim service te housekeeping engkim hakazir swak vek ta ni chuan PMKV wai noi khan azir chuan nu an mani pe sin ha ya min hu saka lok tak pachal lok te mi thiam lok te khalai ka I chang kop thei thamin garinga ei ka soi thok ton china han Mizoram a hian also one passa distinction te first aten pass chuan anu le pa den chung ten science le tur ten in nor lewat chin ni an tuina ngai to lo ta chuan nang ma ni ei tian ta hian topin tum reng in garing lowa first to in na try du in garing mo na kin zela chuan in hotu ten sha em lo tur anga yang tro ti chuan in nang ma ni ang line ron zo ve du ten thea kong kha khan isei so thei thamin garing ain kop ain cho ve tho ye la ma chuan I chu ke ma tak hi chu thik tlang lammi kan ita kan nu le pa te put na thokai zong an nia an manin kan ha hun tur hai hi chumi ni don chuan hemi subject hi poi mo chumi chuan chumi percentage mu ngai em man thelo ni min provide tur khai ma om lo khami ni ba kan kal chho kan pa chho mol ve pop pop ta athiam ber kan han ni chuang se lawa chuan I an hun lai te chuan put na thokai zong a ai tha mu tha tha kha hausan ni ma ya chuan I cái ni hun a chon ni to lawa ni a kho tam taka chon ale ni thawanga I kun na thok lawa ai kan zon thei chuan at lu kha kan the to lo chuang tuna chuan ka tina ni chu I chu hai a ka zu koma ka ho a kan zip ti tu ke nan ka leng ani an de sriang emo ka tinge I o som hi arabi masaber angani ta bot exam sachu 7 ti ve bot thakan exam face ve man lo ta natinge mani subject a khan 50% na kan tak thapa first sem kan han in hlan ka jong natinge lo me natinge kan tuina zong khain sia lo hemi subject hi zirna saula enge kan ni tum mil khan natinge subject hi min thur pui lo antiran san sa te kan lo tui via ni son science le maths kha min zir tir wak se ba kha chu 33 pass mark tong po kal chawila ke mani line han kan professional chuan khát thì hay các ngày đàn về mấy thì chưa cho thì chú căn sấy cho mang anh chị này mình kha management bằng bao đấy bên cái lụt ta thì ra cho cái chân này thì cắt tum em po thì xuống lụt ta mà sẽ kan sẽ chầu dễ là thì ban mình sáng kan mình sẽ chầu thì line sáng ông thì kan sẽ chầu ta ăn lộ kan ăn sấy chầu ta lộ kan mít kha lẩu là ta nè lo hip về đâu khát ta đang kan cắt tum ngor ngor ani to mai hei Mizoram a tian azon na tlak ani to na chuan tuna hianin apoi mo ber chu azon na hi kan buin ani vek ta ni thalai also pani ron pass te BA Bcom BSc te pon ni mo chon Mcom nge kum tin deuh tho hian university atang puan hitam tak nge ni degree ron musuaka mai ro chu na hi ato pa kan zon le tho khani wangin also one pass atang hian kan profession tu hi zo chắc chatila chu ka ngai dan ve me kan soi chok ani chu chuan chang ka soi thuka ta hian soi ram lo chon soi lo mo yanga ta hian ta kan hian na te tu apply le du ta ula problem om om san lo we imo ti hian ka cruise te ka on soi ta om lo we I tu na hian chu ke ni poi kan thona la ri chung lo ni chu tu na hian provision period da lom ve ve tho kan ni ta mo chuan mi probation period zo na chuan staff bangai kan ni ve chau don ta chuan ai bi atia lo chok la du tai la resigning letter ta kan submit anga example ani chu kan chok don ka tin han ni lo mo chuan chok du tai la resigning letter ta kan submit anga chuan ta han notice period ti thakhat kan pe ve le kai mani chuan chu bi bak chu ai han chaw san te po the ve chu professional deuh kan chaw ve thei ta mo chuan ni lawa atia hai han ban tok ka chu moi lem chong lo ta te ka chu kan ati chi lo ta mo cái money career chẳng kan affect cái số ka chuan do tu sama chuan ne cruise te chu thalu tuk ta foreign te pe choi ke ni kon kan la dream be rang chuan ta mo visa mui har mai bo mai khan kum la ma sala pa han ka apply cancel te khan ni mo nei yan lo khir ve thina kula ma pe chuan tu hala ma han dile trao ko ra experience han nei tam le ze le la tieng chu ni nong ma ni line hi ngor o hun ka rei to em alo tôi tên toang i
in sum thei te mo anga in kari ka mo nangma ni ang na thok thin hi ka the te chu hei te thil ang te alo ol sam ta ni in sum thei ngai viu do mo ka te in sum thei chu mishing zirin ni ve mo ba ka soi tak mai me chon vairam po ni se phailam po ni se heta po ni se rui thei thil ti ve vak na hu ni kan nei lo ni chu nei vak lo ni mo chu ta chuan in ati hi chu ai rui thei thil na ti po hi lo ni tak pui to sok thin mo ke ni ang huna chuan chan chu heta chuan dar kar ya chu kan duty ta ma se vairam ari chuan dar kar som ni te kan duty ta enjoy na hun ha ve lo ni chu chuan tianga huna po hian heta po dar kar kan duty chung rual hian kan after ta tuna po dar ni tanga chan dar som thenga ni lenga chuan kan morning hian in dar ko tanga dar thum te ni ta chuan ai hun hol hak an dei ve lo chu kan hun hol ne ang chuan chol ha dam te chung te ne na hun phan te khang kha cha om ve to zo ka thak le lo zo ko ni chu kai zong lampang te po chu tin kan la poi pui pan ne ne lo kai bagan si om ve ve tu ranga yang an pani hian chuanin atom na tak tak ei customer ni mo tro customer te sing a hianin mizo nge sak nge vai kan tiang chi hi tam neu bra India ra ma kan om chu chuan in customer chuan Indian hin tam be se potila sak phin om ve thau e mizo po kan tam thau ta ma se atlang puin vai hian hin tam ya an hau sabo kan ni chu tian sa các khát xuống in sap em cái một sap chân hudon tì khát chiang rồi nga sap ra mà om lem lawa sap putang ber pon ni mai thei hey sap hujing ber mo pon ni sela cái lệ dễ là tụi nó sana các lan mà nó cho hun pe ka wangin alom tak chit o ale masak alom Hindi pa ganda.